Stephanie Benedictan Ruano College Satranga han graduate chu abultran na chau ni na lang business degree nei in IBM na thok nga la atopa chuan mani kut koi nge in poisa a hlo chuk ve don ta chuania acha kena phur to hle mai anun phung pa ngai pi lama a khovel masaber ani nge yang chu tiang chun nun phung tharin bula han tran chho ta chuania ala valai na ma chuan ti thei tam takau mani ti a hriat hle mania a han tal rang ta chu a phur po a phur hle maya nula no pangte ni ma sela mo phurna hlen chua du tlat me ni in a hun taka a na tho na mun thleng chat thrin mi nula cheng vong takani a na tho na hian kum khat er or chau a thok tia chuan ni khat chu na thok turin a na tho na hmuna a ron lang tatlat lo mai le chu Stephanie nun phunga thil thleng khat le thil ni dan phung pa ngai lo takania a tho pui te chuan chu tianga engma soiluk lova na aron kal lo thut mai chu mak anti in an ngai a thazan lo phone mangin voitam tak biak po an tuma nima sela tu man an biak po theilo wang chuan an ngai chu a thalo zul ta hle ani a chung te chuan a chena Bridgeport apartment homes Lakelands manager be popin an fanu Stephanie chin changai ven sak turin an wangen ta top maya ani chuan thei top chu in ma alo langa zunga Stephanie chu a apartment lo la ya chuan a om leom lo wathli thlai turin avakal zui ta ngalani chu tiang an boi cholai tak chuan police ta chuan call poi mo tak an dong ta hlol mai hei hi 911 ania eng emergency nge inei le tuemo rang taka Lakeland Drive fa local theitur kamamoni kabula hian mithia omania arontia 911 operator chuan a harim ti na lo zot lea chu nu chu athiani tin aron chang ta ni kumsom ni pathumo pa Stephanie chu mutpin dan chuata thia monia azang thal zong in a lo oma a ngonga chuan khwar duk chur mai moni chu in rena wanga omani ti achiang hle maya tual that tu chuan a re hlum na man ruwa chu anu thu bona na rualin ala bo ni na lang a kerek le ban re ka nu ma tang chuan a kele ku chu phur sak ni na langa handcuff mang ani mai thei bok a party karmon benet soidan chuan Stephanie chuan khovela mel ma nei lova chu tianga a fanu chunga thil rapthlaktak a thleng tamai chu angai na a hrelo tak zetani a fanu chunga chu ting thil chu engwanga thleng nge nia engtin nge Stephanie chuwa kher a thlen ti a hre thiam lo tak zetani Stephanie apartment lua ground floor a chuan tharum manga luna hnu ma hmu turom lova tual that tu chuan Stephanie mutpin dan zona tukvera tangin a lut po ani mai thei tukver zar hlia parda chu lak son ania chu chuan tuimo chu tukver kal tlangin in chhunga alut nge ni ti atirin hlel om hle ni in chhunga tang chuan ruk chu engma a om lova nima sela chu apartment bungra then khat phone tuin na no le ti su paper bom te chu pindan pani na closet ta mu ani thung chu closet chunga chuan tuimo chu enge moha kin atomani nge yang ti turin hnu ma oma tual that tu chuan chiang takin kutkor bunani ti a hriat thei bok a chan chu pui khoina hmuna chuan Stephanie fingerprint dang hmu tur a om lovani investigator te chuan chu apartment bulpon lama nimbuk omkara chuan tual that tu ne na thun zom theina ni thei tur bungruan hmuwa mei cheke korte hak ruk lai mai alo omani alan dan chuan he pui khoina hi mi pat mei chet na lam hoya thleng ani nge yang ma se chung ke korte an hmu te chu Stephanie ke korte ro ani hau lo mai medical examiner chuan Stephanie chu zanlai vela tha ni na chuta investigator te chuan zandariat vela Stephanie na bialpa Walter Robinson a phone mangin abiati an hri chuaka chu wangin Walter chu rin hlel zinga tangin pai ani achan chu Stephanie chen apartment atanga darkarli lai tlan ngai hla a chen wangle ina a om nge ni ti hriat pui tu ani wangani hetiang ani wang hian Walter hian Stephanie hi awatha an ring lova thil thlen dan le a hun velte anan chutin thil ni theya an ngai lova chu wang chuan Stephanie bialpa hi ahim ta hri ani Stephanie hi
mi kut pal tur lo tur te zinga mi ani ome din mun hla oma ding thei turang chi khosak phungin a khosak hriat tur om ngai lova chung ko thatak atanga chor chuak nula pa ngai takani police ta chuan tha ani ma karliam ta Stephanie in athon chua email an hai chuaka Stephanie chuan ani hne na email chu thonin zana mut that lo thu le hlo anei thu a hrila nima sela pa hne na ero chu tiang thu chu a hril mi a lo thungani a soidan chuan a chen na apartment building bulvela chuan tukver atanga mi bihthlak ching mu ani thin thu a soya chu a hlau tak zetani tuemo midang te hriat lo le phalna lovin bithla thina nom thu a soya chu pi ping tom an ti mai mi bihthlak ching chuan a tukver lam a melani ti a hriat chu atangin hlouna aneya chu pi ping tom a chu ama tak phei chuan a mulem lova a thenoma mi ten lo mu in an soi chuakani chu pi ping tom ni an soi chu amerin helber chu ni ta a kumsom ni pathuma upa Stephanie Bennett tol thina chu chui chua a hle mai a chan chu landan in Stephanie le lo beitu te chu in kung kaina an nei tlat lova Amanda lem reporter chuan ka hna hi kumsom pathum lai ka lo thok ve to tol tha chung chang voi tuai lo ka lo ko var ve to a ma se tol chung mi te zinga he khe sina hlona siam sakle khes ngai ven hlo zo khi alo om ka ring lawani ti in khotlang an ral khel dan vel chu a soi fi ani chu tianga pi ping tom mi bihthlak ching an han soi chu ta ka chuan mi puite chuan an lo hre lo thei talowa nula mani chawa in om thin te po in an tuk ver te chu thuam tha in an hlau tak zeta zana mutmu po to hlei thei lo mi then khat te chu an chung te bula emo an thian te bula te riakin an ma ni in ngei te chu an hlau zo ta ani ti chuan le Stephanie autopsy an han ti ta a medical examiner chuan pong sual na hnu ma hmuwa a taksa tangin DNA sample po ala chuak bok chu DNA sample chu state le national database a dan lo bo che to zong zong DNA an koltenen an han khai khin ta a in mil pakhat ma an hmu zo talawani poi khoina hmuna chuan evidence kan hmu mai tur a om lova poi khoi tu in poi khoina hmuna akin lu te chu ama rualin a king chok le ngal veke mo ti mai tur hiani chu tiang kop chuan he crime scene a hianin misual nu ma mu tur awang hle ni investigator ta chuan Stephanie taksa tangarin hlel DNA an lak chu Stephanie nena in kung kaina nei mi pa to phot chu DNA nen an en mila mi zan hi somnga aya tamma an tlingani chu ta chuan tu DNA nen ma a in mil ta si lova police te chuan Stephanie Bennett che na apartment a cheng ve mi thanem tak an kom kwal le ta ni an zinga tam tak chuan mi pachir sanglam deule suicide tha chung lai vela te ro lai an hmu thin thuan soya Stephanie thenoma cheng te zinga mi pakhat chuan he an mi soipa mi bihthlak ching hian Stephanie tuk verlam hoya alo thlir vo vo lai hmu thu police te chu a hril ve ni police artist chuan an mirin hlel pa hmel hmang nia an soi thalak ziakin newspaper le local TV station te hna puandar sak tura ngenin an thon ta a chutia an han ti ta ka chuan police lam chuan phone call an dong hal mal malani a chan chu he poi khoina hi mitin hriat hlo le ngai ventling phak ani awangani nuhan chuizui mai tur tam tak an donga chung report zanga lo lu tan chuizui te zinga chuan beisei om fal bi pakhat an nei ta ni chu an mirin hlelpa chu meiche khoi kema wanga an lo man to chung lai bul hnaya cheng chu ania chu pa chu an han bel chianga poi khoi tu ani nge rin na nge tak an nei ta ni a DNA sample chu an la a police te beisei na po asang hle State Bureau of Investigation atangin police te chuan call an dong le ta chu ta le chuan mirin hlelpa DNA le crime scene an mirin hlelpa DNA chu alawi nang ta hau lo mai ni choi belna om lo boka police te chuan Stephanie chena bul hnaya chengte tukvera tanga mi bihthlak ching
muanga in soi te chu thu an zot fi non le a chutia an han zo non le ta ka chuan an zinga pakhat chuan chanchin tharlam soi chua anei le ta a soi dan chuan chu pi ping to ma chu thim zinga uidum lian deuh ka ya akal lai le Bridgeport department atanga domino department lampana akal lai mu thu alo soya Stephanie Bennett kha Bridgeport apartment a chenga ni bok nen chu wang chuan Bridgeport department atangin domino department lama chuan an ngai tu na chu an sorbing chole ta ne chu apartment manager chuan ahma a chula apartment a lo kho sa to thin uidum lian deuh nei tu pa chu alo la hre thei hlau maya in mi soi chu ka shemai a ming chu Drew Planten ani mi maksak takani ti in police chu alo shilani kumsom thum panga o upa Drew Edward Planten hi tun malamin poi khoina ain nam hnoi hriat ani lova nupui nei lo North Carolina Department of Agriculture Chemistry Technician na thoklai me kani a omna chin an hriat hnu chuan Drew Planten a hrechiang tu tele thopui te chu thu an han zot vele ta a chuta tanga an hriat dan chuan Drew Planten a chu mani chau in ngai tu mi thian ti thampo nei lo le maltlat mi ani ti an hre chok le ta bok ti chuan Planten a chu an ha thona hmuna thu an han zot fi le a Stephanie Bennett ti ming Asia em ti in nu chui tu te chuan an zota chu tiang ming chu ala hriat ngai lo thu in alo chang sam et mai ani he case chung chang shelo hi mel som nga bial chunga anom kher lawang ti the nia Stephanie Bennett ming shelo anga a in soi hi amak le ling zo khia lani chu mai ne lovin Planten a chu police station a kaldu lovin police te chu a hnial tlat maya chu wangchun police te chuan a chen na apartment a mu an tum ta zo kani tlaidar nga a apartment a chun muturin an kaltur thu an shela ta je chuan vote ti wanga khur ni om tak hian Drew Planten a chu a khur ta zoi zoi maya a om dana diklo ema wangin detective chuan kha I thamo ti na zo thiela ani chuan ka tha e ti na lo chang vele mai bok ti chuan tlai lama police ten a chen na a Planten a an va mu chuan Planten a chuan Stephanie tol thina in nam hnoina ani lo ti in a lo pha a chu mai ba ka DNA sample a pedu mi a lo bok chu tianga DNA sample a pek du lo wangchun police te chuan Planten a laka evidence an nei talawa an lem zia thalak nen la in an na an nei hek lo ti chuan court order hmanga DNA sample lak phalna an nei thei talawani chu wangchun police te chuan an hu chui la ya chuan malak zom zel dan omlova nga in an top taringot mayani police te chuan Drew Planten a hnen atangin DNA sample la an nei thei mai si lova nima sela an scientific expert zinga pakhat chuan rotna aron nei thar ta hlau mai Mark Blondie forensic DNA analyze chuan DNA sample kan nei nge yanga yani athil khoyemo ahman to hnu enternan toothbrush emo zielbung emo thomhno angchi te tangin DNA sample kan la nge yanga yani ti in rotna siam ta chu tiang kan nei thei hlau chuan kan hu chui na hi kan chhun zomin konga ko duak mayang ti in hu chui tu a thian te chu thurona peta ma se chu rotna chu na ol ai tak chu ani hau lawang ti a hriata a chan chu Planten a chu a fing hle maya police chuan an zuir thin ni in a in hria chu wang chuan kongeng kema a fim khor em to mai ni chungte ni wang chuan nu chui tu te chuan a hupur om an ti khop maya heta DNA kan ti hi kan che photo nga he Planten a DNA nei dan tur hi an han dap ta a ziel kan zu khian kan fo phua kan chil khani na chi hu thin ani khata ziel bunga kan chil la oma khan DNA chu akai ta a chu chu ziel bung kan han pai khan kan DNA chu kan lo hnu chia ta kha lo nia chu ta tang chuan in DNA kha nu chui tu te hian nei thei kha anin be se ani an fing khop mai ti chuan le police te chuan Drew Planten a chu ana thona hmuna le a chen na ina te enthlain kar khat zet an thi thlai to a
ma se DNA sample chu an la nei thei mai big lo atopa chuan investigator te chuan plantena chu restaurant pakhata an zui lu ta plantena chuan alo makhal le mantlat mai ache film khorin su nu nu chi reng atum lo athilai zo chu bathroom a aluta tissue paper ang chi te po ekina thakina tlule ngal veka athei tui in na fo kuang te po aip te a chuan ak bo dai ani balhla chu la in a eile a nima sela fo ka mangtlat mai voi ni vel ai nu chuan fok chu la in tissue paper mangin minute nga vel lai mai a hru fai le a ti chuan fok chu thlenga nu cheina kalsan le ta ni a film kho rem hle mai undercover detective chuan DNA test turin plantena nu chia fok chu avala tawata mak bondi forensic DNA analyze chuan fok chu a boi pui ta ngala foka chuan DNA sample in pol a om tatlat mai chumi om zia chu foka chuan DNA sample langsar tak le langsar vaklo an lo om do na restaurant na thok tu ten fok chu fai takin an sil lo ni ngei turani DNA profile langsar zok chu tunge ti hriat lo me che DNA ania a langsar lo zok chu mi pa DNA ni thung ti chuan DNA profile langsar lo zok le crime scene a DNA an mu chu an han khai kin ta chung profile pani te chu ai nang le ti an mu ta ani nima sela profile chu a chak tok lo ema wangin korta pum thei ani don lova nima sela in an na mol mol aw ma wangin dan keng ko tu ta chuan hnudik an chhuya ni te ro an hriat puya ju plan ta na hne na tanga DNA sample thatak nei chau an mamo ta ni soituangin ju plan te na chu state sarkar hnoya na thokania chu wangin hu chui tu te chuan thu nei tu te hne na tangin plan te na thona mun enfia phalna an nei angaya ni chu wangin an na thona mun dap tur chuan ko ta tangin search warrant an nei photangaya ko ta tang chuan an du chu an nei thei ta hlau mai mak bondi a chuan plan te na thona mun a computer keyboard radio le akuta khoi thin bungrodang te chu lapo thiang hlim mangin a han shuwa chung skin cell atanga DNA le crime scene a biological evidence chu an han khai khin le ta DNA pani ta chu an lo in mil ta thlap mai le chu DNA evidence ngei chuan Stephanie tha ani zan khan ju plan te na chu poi khoina hmuna a om nge ni ti ati chiang ta ani ti chuan kum thum aya tam shet liam hnu October ni som pakwa sang ni panga khan ju plan te na chu Stephanie pong suala tha thu boya man ani ta ni fin fiana chi rang sang te an la kho ma tanga thil khen dan nia lang chu hetiang he ni Stephanie chena apartment bathroom tuk vera tangin poi khoi tu pa chu in chunga lu ta room pakhata closet a tomin Stephanie chu alo chang tarana ti chuan Stephanie chu alo ho tangei bok dariat le dar ko in karvela phone mangin abial pa abia tol thatu chuan Stephanie chetlavel chu room le lama tangin alo en thareng mai Stephanie chuan room a midang anom ve ti reng a shelo mutkor chu la a thom no hak lai chu mong changa phelin dar thalang ma chuan a in en vela underwear nen chau ading teu mai a taksa vel te chu an the kwal vela ti chuan a mutkor thom no pan le sexy tak chu a in belta ani chu tianga dar thalang ma in en kwal lai vel chu he misual a hian it takin chil thli thadu doin alo thlir ni ngei turani ti chuan Stephanie chuan amut na chu pana chu tia amut tak nu chuan thok le khata misual a chuan Stephanie chu a beita thut mai ani evidence atanga landanin Stephanie chu mi pat me chiat na man puyania re hlum ani bok nima sela tol thattu chuan DNA evidence hluzet mai anu chia zuita ani police ten plan tena chen na chu evidence dang zongin an han dap ta a hur herna lam hoile khabu tam tham zet mai lockpicking guide chabi hondan le chemte tam zet an muwa chu mai ba ka plan tena hian a ma point tu la lo that to mai lo mo
ti thein evidence nang mu an nei bokani plantena apartment an dapna chuan mi che pakhat Rebecca Huisman Lansing Michigan a cheng hne na lekha thon tamzet mai a thon chu an hmuwa postmortem atangin chung lekha thon te chu kumru ko pa te an ni hlom Rebecca Huisman chu Lansing Michigan a kumruk malam khan tha alo ni to ani ma se chui chua alo ni lo ti an thre chuak ta bok thil thleng rualang takin chung lai hun vel chuan ru plan tan chu Michigan State University a lekha azir hun lai ni boka he university atang hian biology a graduate ani university hi Lansing atanga meltlem te a hla ani bokani Rebecca Huisman hi tha ani lain topless dancer ania dancer ni chu arwa manlo kani bi khau lo poisa amomo em wanga chuti anga sarok deuh thua lam thin chuani nula mel thata kania abial pa ne na anin nei theina turin poisa hlo chuanan chawati ani kumsang khazako somko pakwa october thla in zankha chu ana tho zo hnuwa bouncer chuan Rebecca Huisman chu akar thleng avatla a Rebecca Huisman chu ama in ain khal hota a chuti apartment ko talo in khal thleng chu alam na hmuna customer ni ngei tur hian alo be se ni ngei tur ani engthil nge thleng hriat ni chi alo ma se chu tol that tu chuan 45 caliber pistol chu admit puk ta a Rebecca Huisman chu ama kar chunga ka hlum ani ta ni tual tha chan chu in rok tumna ani lo ti chiang takina langa a chan chu motor chunga thileng ma khoi danglam a omlo wanga ni Rebecca pars po alo la om thap bok silai mu pakhat chawa maya tak khanin ka chu mimal thil ni na langa kar bulleya chuan 45 caliber silai mu ka ruana mu ani bok chu chau chu poi khoina hmuna evidence om chhun chu ani fingerprint emo motor ke hnie ke mo pheikhok hnie ke mo mu thur om hau lo Rebecca tho pui to phot chuan Rebecca ai chuan alam thin naklapa customer te tu nen ma mimal in lai chin na anei pui lo ti an soi veka klapa alam ti pialama thil dang ti anei lo bok anna tho zo nu in klapa chua san mai thrin ani tu ma han tom fal puemo chulai hmuna thok tu tenen po chuan hanin kung kai na em an nei lo boka chung te ni wang chon hu chui tu te chuan chulai vela mitam jok te chu komin thu an zot fi le ta zelani rin hlel tur fum fe anom theilowa alam pui te zinga tu nen ma hanin mu thiam lo nang chi a om lo bok nen he case po hi a bihthlak viau ani a tho na klapa customer tuai mo ber ani thei mayang em ti in club po chu an thli thlai reng bokani North Carolina investigator 10 Joe Plantan a chen apartment na Rebecca le khathon an hmu chua chuan Lansing investigator ta chu bepopin an thil hmu chua chungchang chu an hrilta Lansing investigator ta chuan 45 caliber pistol an hmu hlo chuan hrilhrevat turin an lo ngen le vat bokani investigator ta chuan 45 caliber pistol pahnih lai an hmu chua thu an hrila an tho huai mai ani 45 caliber pistol pahnih te chu test fire an han nei ta analyze te chuan a kartu ta hnu ma om chu an ngai ven bi ka pistol ka ani lai hian firing pina a engemaw fu lo lai thla chu kartut monga a in chu kai ta thina heng firing pina imperfection omte hi adang lambik vekani ti chuan tol thana hmuna silai muka ruana ruak le test fire an silai muka ruana a ruak te chu an han khai khin ta an thil hmu chua chu hai rual ani talo du thu samin an lo in milta ani chuta Rebecca ai ka na silai mu om dan le silai an test na hmuna silai mu om dan te chu Rebecca ai ka hlum na na an man chu ani ti an chiang ta ani heti lai vel hian ru plan te na chu North Carolina police te thu hnuaya a om to a ma se borokin lum le danero a thawak lo ko ta in lan tur an ti ni in ke akal adu ta thlat lova chu wang chuan norlira
phuar betin korta hruai ani ta a voi khat in lan na nia chuan amit aming du tat lo bok voi khat ma thiam thu emo in soi fian emo a chak chuk lawa che chang lavin a om top mai ani ti chuan a ka ang du hau lawa chowang chon tu man tual thana pahnih te thlendan kim chang hi an hretalawa a thu boi ngai tua ani ma hretin ru plant na chuan a tan na lung ina plastic bag mangin tho theilawa in siamin a in ti hlum ta ani achunga ro rel na ma chon lovin mani nun na alata a investigator ta chuan thu boi ngai tua po ngai tua man lo le chai man lawa an tamai chu an thil highlight ling jok le jury in Stephanie Benedita thu boya thiam lo chantiri ni ati in thu thluk na an siam ngei don ti ain thra chiang sia chung te wang chuan he thil he ati tamai ni nan ngai ni ti Carmen Bennett Stephanie pa chuan Drew plant tenan afanu kher atha chan chu a re thiam lo tak zeta engwangin nge ti zo na chu ain zot non mol mai ani investigator te chuan forensic evidence an nei te chuan plant na kha thiam lo an chantir nge yang ti an chianga evidence te wang chawa man an ni ti hriat chu an lungdam na berani ta tunge Drew plant na ti an han chui chuaka a chenna an han dap khan midang tu emo chu tha tumin alo thli thlai le man to ani ti po an re chuak tel bok he tual tha na an chui chua mai ba ka tu emo nun na chu an chan him tel ngal ti anin re chuak bokani chu mai ne lovin kumenge moza chui chua theilawa case ompo chui chuin om tel boka he case bi ka hian forensic science hian a tho hlok hle forensic science om lovin khang silai mu te kha om lo se he case thlen dan hi ngun taka chui ni lo buk sela Rebecca Huismani case kha hlui hlon le chui chu lovin a om hlen nge yang ole khati chin khania ing poni se tual that tu an chui chuaka tual that tu pa hi ain buang thadu lo view maya ama khain ti hlum ta dai mai khania ngai no min lo ti kan ringa min lo ngai thak sakawangin lom thu ka soi tak meu ani ing poni se kanom mun thewa hian kan film khur tlan zela kha apoi mo hle ani tin thu kan ti to pange